Hmangaiha baihvai Chhiartu ST.Peka Hmangaiha hian inkom ngei le ingai takting kara chaubu akhwar lawa in hotak le immi lo takting kara po hian athil ti the nam hangin parmoi taka chwa fo thin Episode-5 School kan ban nu chuan sialpho sukoi telo chuan in lampanin kakal ngal deya vuina saring ka kutnat namin vuak sak chu anazwal khermai ka kut veilam chu amma ain avung na sa emoti tu chuani ain thlasung viau te po anima na hunle ni ten liam zela second term po kan exam le chepta ke ni thian ho po kan phuring class test le homework kan nei te chu ti thaber ni tumin kan in el na salhom maya ni khat chu lunch break line thiam pamoya ne me chithil pai ei sakpa a kan ti le lai chuan Chhiartu chu nar the sugin kan ruma chuan aron luta thiam pamoya chuan e hiao Champa in nu in aham che lo kha iwathi na save ti pa chuan alo chon ngal wata kan nui dar lai chuan champa pe ka ero anui ve ta hak lo mai le amela thinrim na na satak mai ka murwal chuan thilom zia ka zot wata section C mi pa te na bial nu ne na anim mu fa lai an ti boy thu le an khoi ron thuwa soizo rwal chuan ka sata sak mai Champa moya thinrim taka in se ru ka mu rwal chuan keima chau chu ka thinrim lo ti ka sia a chuti lai chuan dar a ron ri ve che boka ngoi renga chwa pa chuan pe ka bula in ron zui ro ka ti ngala section C room kan thlen chuan an lo kim thap to a kan hunga chuan ka thian te pani le kan class mi pa zong chuan min lo zui dwa ti ka mu rwal chuan ka chen saka platform a chuan dingin tunge ka champa hi lo khoi kan tinghal tuar maya lar hnung lama keima ron tiri ka siat rwal chuan
dok phei sokin angonga karek chuak ngala chuta le ang class mi paho chuan an champa chu ron chanin min ron bo ta huk mai le ma se ke ni po tuna chuan pathum chau an ni talo an section mi pa dile kan chian te po chuan ron bo ngal patin July classroom a chuan kan impact swal ta mup maya kan section mi pa tenen chuan section C lam chu kan ching salta section dang te po mu ve lo hlaw ni om takin tukvera ti chuan an ron dak tu wa kan chiam pa lo khoi tu ni a in chal pa chu chiam pa moi anen chuan kan man beta chuta kan chiam pa pe ka chuan adu tokin abeka tak an nek risoka alu a hai lo ani po in midang lu tal chu a hai ve nge yang pon lama an kian duak ta ka chuan teacher ten ron kal ti kan shithiam ngal maya ma se kan mela chuan zam le hlaw me reng alang chuang hlom lo sarbadi range mai chu atiang lek wa chungin a ron lut ngal wata a mela chang chuan a lim me lo kher mai enga tinge inin swal tunge buaina siam tu aron tinghal wata kan ngoi chap nu chuan champa moya bok aron chong chuak le ta an section hian kan champa an lo ti buaya kan champa hi kan chan ve a zamap lo chuan aron tia sarbadi ra chu alalung oi theilo kavavek don cheu ti chungin atiang chuan kan section mi palam chu min ron vuak atum tamaya chuti lai tak chuan pon lama chang chuan wait badir ti ri kan shet wal chuan saravena chu aron luta hetiang chuan adik don lo section A lam hi an ruma kan shwai pheyange acha ti ro ti pa chuan min ron mit mei zawa ke pon rang takin ka section ti chu room lama chuan ka phei pui ta wata room kan lu nu reilo te a chuan saravena le principal chu ruma an ron luta he thil hi tu ti nge tunge bu chan masa saravena ongai no be takle nui sang thingkha tuina chuan ani to lo kher mai amel chu athin rim melin mu anwam lo kher mai kan chian pa pe ka hi an lo ti buaya kan chan ve a chian pa moya ti ang chia chuan ka chang le a pe ka engwanga ti buai chenge an ni pe ka chuan anin ti buai dan chung chang te chu abial nu tel na lai pa in asoi ta zar zara asoi lai mek chuan sarbadi ra chu ron lutin saravena le principal chu an beng bula ashe rusa sa a an buk ngat nu chuan principal le saravena chu imbele in anin biak zo nu chuan saravena cha chu omin an panhi chuan an chuak ta daya saravena chuan ka section te in ni a in fela thu in oya ka chuang ve blok cheu te kwal pa chuan an ti te a chuta hetianga buaina siam hi ka du lova tunbak chu thleng le to lo se ka du ani insha em do kan vuak pa chuan aron ti le a yes sir kan ti rual chup nu chuan buaina in siam man chu in tuar ve ngei tur ani ang tunge ka shemang cheu ati rual chuan pe ka din tuma mong kang wai to chu rang taka nem thlule ngal watin keima sar kati rual chuan kalam chu an ron hoi ngar chapa moya din tuma ke kara be sak awanga ding theilo chu ake tal phe tumin abuai ngei mai chutiang bok chuan pe kapo hnuai lam enin akun ve ngar ngara ni e hemi te panhi hi katana anim pek na le antuar na te ka ngai to in tuna hi chuan anni hi tuar tir ka tum to lo tuar tur an omani chuan keima nge in ka tuarang saravena chuan min mel pa in rinzual engwang ngei tuarang achan chiang takin han soite aron ti a sar tuna buaina siam tu po kha keima kania valut ma saber po keima kani ka chian te poi soi lovina an tuar ai chuan keima abul tum tu berhian ka tuar ve zo kange ti in ka chang let wata arem lo na sia kan omem ati rual chuan kan class pum mai chu puidua swali tiamin anding ta sup mai me che ho nen thlenga andin fai tak veka chuan saravena point ngai na shel tabik lawanyange anui ringot maya atopa acha e in sawa in ka shemang cheu aron ti tange nge a
ma se chu kapum theile ta tlat lo sar mi pa ho song yan kan lo tuarang dule me che ho tor ai chu kan tuar mayang katile ngata ka chian te ho po chuan min lo som ve ngal zata me chelam lain an lo du lo na samai kan han in hial le ria atopa chuan kan vai chuan min shem le ta thowa chumini achang chuan kan class chu kan impo tlangin kan in lungrual sota second term exam kan nei to kher mai teacher ten study leave min pe ka wangin in lama kan zir tlawa ruma mets ka chomul mul lai chuan le kha shwal hlom lian pui mai chuan kalu aron voma ka kai mara kan en nak chuan pulu lul thingpui in du ve em ti alawin ziak kala min ron bom tu chu tunge ani shil ka ngai lo kher mai achan chu tu na hian keima lo midang pakhat chia ina a om ti ka shetla talom le khanung lama chuan min ron pero ti chu siakin a om na zon ni a karina chuan ka vom pheile a ka thil chaw lai ka chun chom mal mal lai chuan ka lu chu aron thip soka chumi rual chuan papera thil in tuam hi chhuata atlari boka lu tuai vat pa in papera thil tuam chu kalang hal wata i thu lau ti chu aron in siaka ngei om lutuk mai ti pa chuan ka thil chaw lai chu ka chaw san le ngal deya